Nang zau inupui ka kuta ommeke idu chuan lo chan chuak ro miswa pa chuan nui hua hoi na lo ti zual su a ani ti chuan thi pu ni ila poi atilo to pang mai li chuan alo ti su an tet lai chuan in ko moi tak ani thina tuna ero mai li hotu ber alo ni ta a chan po a u naw nu lu ziani a mangai em bowel na chana khan amo pu tlat wang ani Beise lo takit menga chu alo lang hlol mai a thui hruai te chuan miswal pa chu lo man zuin alo talpi ta mai li chu chimti a vi alo tum thut menga chuan lo kwai herin ama zuk chu a in vi tir ta dai mai a thi don dar kara po luziani kha nangma wangin athiani pianon le na hiya ngai ni chuan nang nen hian kanin ton to lo nge ka beise ti in menga chuan alo soi chang tho Miley ero luna tak chuan a champak paka ani po zol pala yangin anun na chu a thlavi ta ni engtin nge unaw no pasal tur e chu sakngam zo ka ti in nusungi chuan Miley chu a beng her sok a piang non le chu lo ni in meng chung kwa ne na in ne na chu ka kalpui nge angai don si a apu in a lo ti chuan kain thiar film zok mayang Myanmar kala kapa sumdon na enkol kadu ani Miley chuan alo ti ta dai mai apu chuan alo rem ti lo hle a midang te pu chuan mak antiviau ni in alang ma se adu zok tlat si nang chuan chung koi ne ya luzian ni chuan keima ba ka nei lo engfangin nge iti buai renga mingzawan alo ti vak ta ka chuan tunge ka ti buai chu tunge ka nei don che ti in Miley chuan alo chang let pianon le na chuan mengzawa chu nei atum to haulo inupui tur te chu ati lain o naw pa hausu engtin ma min ti lo ania luzian ni chuan alo ti khal zai a lungwai su luzian ikianga khom ringang tuman antina ngai lawang che mingan alo ti po in keite chu falak mai kani a Miley hi ipmangai ani chuan kadang lawang che alo ti le zai to Menga chor lai chu an tet lai a apa in a pekha alo ni nge a an upat nuwa in ne sila adu awangin an tet lai chang chuan chi chu peve in alo in hwal tir to ani Luzian ni chuan chu alo soi chuak ta chi a ma se menga chuan nau pan lai thil mai ani kha angkal lu a sha tring nan kor ve mai ani hi alo ti le ke chu outsider kania lom apuilo in hau pha to su luzianin alo ti le ta ka chuan chi chu menga chuan apai ke ta chhuai mai engthil ngei tia ti in Miley chu alung oi lo he ka soi liang ka nei don lo che ti in menga chuan luziani chu akal sun pui ta daya chike chu char khomin ka pa sha drink na thil hu takani engtin nge iti cha thei ti in ariruan na hle ni khat chu mengzawa chuan banbun alo thona a in thiam lo ve deuh ni ngei tur ani anin hwal na hun sara bun turin apa chuan alo shil nge Miley po chuan alo nial du bik lo in hwal na lompui tura local a thian te chuan luzian ni chu an fakhle a Miley in athi ka wanga menga chu saktum ang te chuan an lo pu a ani la chuan lu chung ko tan chuan engpo ati zel tur thu lo suin alo in na fel thiam le pekhle aruk tak chuan ai sikin anei engkim atana poimu apyang te chu ne sakvek zel tumin ma alakwal reng thin ani reng si a thian te chuan mengan banbun hludeu mai li lam na aleya ita tur ani shimang apito che em anti chuan peri lo baka kanin kara chuan thil dang kan mamu hle nem alo ti zai ya chu banbun an soi lai ngei mai chu Miley chuan alo bun chuak to ro si luzian ni chuan alo thik le pe khop mai unaw nu iban bun kha menga lenin khan avanin ang em alo ti ngal chata kapu min pe kanya ngai dam dil nan alo pek tiran di ome ati chuan menga ne na kanin hwal tur hi ilom vak lo ti ka shalom kanin hwal lom na menga min pek tur ani kha ti in akut chu alo man saka
a innam tir lui vel zai an tludun ta hial mai li chuan a bo ke na lama a kut chu a ti thi nge ma se minga chuan Lucian zok chu lo ngai vin vatin hosu o u nau pa a hmangai em che ni hi min thi ka ni Lucian ni chuan a lo ti le ngal mai li eva swal ve ti in Lucian ni chu pum chwa tuma kanam thluk ni in iringa mo khale chen kha kalawin she to ni lom ni min ngai swal wang hian ka thinarim hle mai li in alo ti po in soita mangai lo ka thiam lo ni kal to ang Lucian ni chuan alo ti le zung zunga ikut thi kha enkol chang che ti in menga chuan apom chuak ikut thi kha enkol chang che ti in menga chuan apom chuak ta a ma se secretary ne na chuan Dr. Kausak turin acha thung akut liam chu ladam chiang lo ma se atuk maya Myanmar lam apan dona wangin maili chuan apa chipek kha azung chiama adana china chuan amuzo tlat lo anom puinu chuan jingkara Luciani aruma alut lai mu thua lo soi chuti ra cha chuan thil khau ke ri chu an she chuya Luciani chuan chi chu alo khau ke lui le let chu lo ni in maili chu athina rim ta hle u nau nu ka ti pallu tu ko ka du wang po ani bik lawania Lucy chuan alo ti dam le diai to tilui si lo engtin nge ka ru ma chi chu i lo kol dai theya maili chuan alo ti ve ta ato ati pal ve ni kha ka nei tur hi i hua a chiwang mai marin an khum dan tur i zong ani kha minga chuan alo ti chut le ngal u nau nu mithi te chu an lo let le thei to chuang lova hetiang an thil kol ren po hi atul lova sin riru tinat na mai ani luzini chuan alo ti le zat boka maili thin rim lu tuk chuan alo beng pop engtin nge khati khan i sui ngam zo kapa wanga tun din hun thleng ve the chau zo ke ni kha i sui ngam zo ka ti in ben non le chuan lo tuma menga chuan alo dang ve thung alo beng let shep le khala engtin nge kutte i thak ngam zok angkal lu po kha lo tho le sila swal atingu tangche alo ti chiam boka akut tuam lai chu mule si in angai sak le deuh tho si kapa ming sui ngam tur poi ni lo ti in mai le chuan achi chia chu chhar khomin apa thil akol tha singa angai lut ber ani to awang chuan aril ru an ber zok lu hai chuan omzu hin menga khan alo bai pui ve va thawa zana te chuan athil sui le chet vel dana wang khan ngai damte randil le in menga chuan apa chipek asyam thattir chu akong khar po na chuan alo da a banbun po kha asyam thattir bok masia maili chuan akal hnuwa chuan chi chu avala a banbun ero chu aladu to lo u nau pa amhangai chelom angai dam le vek thawang che engatan ma ngai su Luciani chuan alo ti heu hewa ko a phote alo tum vel atlai to si a vamu maro ti in menga chuan alo nar daya banbun kha hmu in Luciani chuan ala ta dai voina ka fanu te in nei na lompui tura lo kan song song te chibai vek ule ti in pu be chuan kal khom te chu alo loma anun phasa a khan menga chuan anin nei ni chang khan ati du da he a Lucian de hlir chu soi khumin limni mel reng an mu to lo kha ni a anin nei na chang po khan chwa bo san da yin nun shi om rengin a hun kha amang chau ta ni chu wang chuan mai li chuan chu tianga nun shi om taka nun chu tum to lovin Myanmar lam chu pan atum ta soka ma se menga chuan in atang a chhuak tur chu lo hmu in khongoi kaldon min hwa em ni mundanga omkher hi angai lowasin ipu po kalawne sakang che ti inawange na ma se mai li chuan atan san lui ta tho Luciani ka nei nuwa po lu chung kwa chu ka chum do ze lang kalo shrai ho liang che ti in menga chuan a thlir liam ve ta a lusung chuan minga lo le chu pangpar alo pivata Luciani chuan mo kornian chuan alo pan
akuta aban bun chu lo hmu in Miley chu alo ho le emaw ati hmana ma se Lucia ni ngei chu alo ni si twang tak chuan in nei na po chu an hmang zo ta a Miley po in atum hun chu twang takin a thlenga ma se tutin emaw lo hruai bo ngalin mun pakhata mit tuam chung chuan an hreng bet ta reng mai tu te nge in ni heta em wangin nge min hruai Miley chuan alo te char chara Lucian en wangin nge Miley kha phiaruk dan tur ngot ilo ngai twa china ngai dam thei in hilovania mi pakhat hian alo te taphur phur mai Lucian ni zok emo alo ti chu ni in chutianga alam tang an lo om ve ren chu Miley chuan makati zok le tungei ni ti in alo zot non le an no pan laia apa Mr. Luan Myanmar atanga alo hruai hon riksa kha alo ni reng mai min en chiang te Miley ka ni hi alo ti poin a theilo ani te chuan menga a hmangai lutuka alo kalsan lo to pang alo ti ve tla si anin hmu lo na thangkhat lian zet ani to wangin anin she to big lo box kha in la Mr. Luan a om lai nge ya menga a pek chi kha alo oma anin shilfia nu chuan riksa po chuan a oi ve ta ni meeting aneya alu thei lo ti a lo dang tu chu Lucia ni chuan ben thutupin kapasalani so mindang ngam tur ini lo shim shim ti in a housey shape na thok te po chuan lo en chapin Miley nen anin ang lo e an lo te receipt sepa menga po chu thom sha in a lo phei ve bok staff te hian min za lo lutuka inupui ka ni na zona po a za thlak lutuka lom le Lucia ni chuan alo ti le tak seu sewa chuan menga po chuan Miley chu ngai to chuakin atana atangkai chin zia le angai sak zia te kha angai thar hnu hno hle kanu puyanya tu man lo dang to swang cheu ati tarimota in shamo Miley po in chuti khati ti vel soi ngai lo chuti anga tiapiang chu ban nga zel in ni ang ti in Lucia ni chuan a shil zui hlaklom Zanjin sha tur om lova are tak mia wang chuan menga chuan Miley chu angai twa hle a akal don khan kuya nge akal po engma shil si lova a message la chu a chang bok si lo khol te chu atum ut uta ma se Lucia ni chuan aril ru chu alo ne thiam thin hle a attention alak theinan a indu dervel mai mai ni hi alo ti le zai zai to a ani la chuan alo ring le phya to in pakhata riksa chuan Miley chu shwaya chu in chu apa in abwa sai sak diam to alo ni chike zom tum chuan a phebwai hle a Miley chu angai to hle van nei thak takin asiam tha thei lo le ngal zana chuan Miley chu mumang thalo de mai hian ati bwai le a riksa chuan akut wan chungin aka thut pui zan khwa zak mai Miley lo har chuan a thi lo thata vek mai a hmu chuan alom hle a hlu zia te lo sha thiam puin mengan adu to lova a pai to ni chuan keiman kadwa lom kalo nei ange ti in alo dil nge nge lu group hi kum tam tak kalo en pol to a tuna chuan ekuta ka hlananga president ini thei to ang ti in riksa chuan alo soi le bok menga ngai twa na chuan Miley hlir chu om to a message la chang thei si lo a pian cham thei hil ngai lo ani china alo biak nge chu ala ring tlat Lucia ni la chuan alo tlon hiam hiam zela coffee te alo pe deuh chen bok menga chuan aning ta dewa kapuma chalo coffee ke in thei lo tin nge chu chu ishat lo thei meeting ka neya ti du le lo fa ho mai ro ti in akal san ta da ya Miley wang ani te sha ta wangin Lucia ni chu athinarim zwal hle Myanmar a akal ti hi a she tur ni lo ti in Miley chu da bo wang wang mai chu adu ta a Lu Group Company kot an thlen chuan media tam tak te an lo fan khom Myanmar a hian om reng do nim ni ti in an lo zota a om reng tur thu le sum do na huang zo bel sel tum thu in Miley chuan alo chang
ani le menga ne na inin hwal to anga thuthang hi andikem anti le ero chuan achang mai lo ni danga press conference chu kan la ko le don nia tula tan chuan hoto phot mai te u ti in break sa chuan alo khap to wata minga kha chuan a thlawang po a hausak ngai lova akal san dai zel kha ni a anin anglo hi ma se mai le chuan soi chian lo chu tha atita zoka tun ma kha chuan kan no pan lain kan no in hwal ve to nge ya ma se tu na chuan engma in somna kam nei to lovani ti in achang ta ni minga po in maili omna chu alo chui ve meka airport thleng chu chui te ma se khui hmuna nge a thlo chua ti ero chu an she thei tlat lo atira ngai sak lo viau le tindu khum reng tu khan tu na lem angai venin biak po dan tur ngot chu azong li ang loya zu te chu in vak vak mai luziani ero chu a thovin hle a bek chuak thar thomno chuak thar ti vel lein a bazar ni tin chin ma se menga birthday ani ti reng alo she ho lo chuti lain tv lama maili chanchin chu an lo puang don chi a luziani chuan lo off sak dai in alo thlem kwal zai zai alo rui deuh to bok nen maili a hobok si alo nar phal ta bik lova lugu po in an president tharlom luna an nei meka director he chu tlai dewa chuan lo lutin president thar hi kapom ve lo ti in alo hmel tatlat mai achana soina chuan anram din hun le sum do na kal thung te a she chiang tok lova elpui tam tak an nei kara an company chu malam apan pui thei aring lawani chen khat te po chuan chungai dan chu dik an lo ti ve hlom thova ma se maili ero chu ala in ring tok ve tlat thung ani chuan he contract hi Mr. C te ne na kan tho ho theina na ma ilaka I hlo tlin thei hlo chuan president ini hi kan rem ti ang ti in million som project file chu alo pe a mi pafing phakar le swalzet ani mai ba ka ala le ve phian book sinen rexalia a tho pui te chuan lo nia sakwatin mechia po maili ti ang tan chuan a him tok lo ti in an lo sui sel ngal ma se apa du dan kha sharingin a company chu enkol chhun zom nge chu maili chuan adu box si a chu chona chu apom ta ni Mr. Sia motor chuan a fe chuak ta wangwanga bara nulate nen Mr. C chuan nuam alo tol meka chulai hmuna chuan reksa po kha alo om ve reng maili chu angai twa deu ani nge yang lu group president thar ani thule an investment plan te chu tha ati song ani nge arin thu te soin file chu en saktur chuan maili chuan awangin ngal chat heta hian sum do na lo soi su intihlim turin alom kan lo kal khom nulate chuan an lo ti a ni e zan in chu kalungi ti oi the ani hlo chuan lu group chu in ngai tom to lo ani mai nui hwa hwa in Mr. C chuan alo ti ve bok in tan po he thila hian hlokna tam tak om do na sin boina a hin sum I du zok ti ka shalom maili in ati ta ka chuan Mr. C po chuan fing ati viau nge ni tho pui tum ni om tak chuan a hming te chu an sign vel ngal maya ma se in tura chuan dam doi thlak bu zawin kan tho ho na turlom nan min in sakla ti in maili chu a pe zaya ani po chuan she hek lo le alo in takhi akhia mai ke investment hi chu a thlonin mi ka pengai lo ania alo la ti zui luziani khan Mr. C chu lo kholok diam to in maili chu kalmai han tuma ma se Mr. C chuan alo kwa sunvat maili chu kalpo akal chalei thei to lova Mr. C chuan thla te lak sakin luziani chu a thon vel ma se reksa khan lo zong mu lawin Mr. C chu a hnek shepa general lai alo nia wang chuan ani chuan alo hlau hle ngai damte adil zui ngal ta zwa zwa mai za ngai na lantir sham tur te chuan angin ta chiama za ngai na lantir sham tur te chuan angin ta chiama reksa po chuan a chwa tir ta hlawa alom hle maili la om dan lo dik lo buk nen
Rex an yen chuan be seilo kho lovin zan hun chu an hmang dun ta a atu ka chuan an lai dun ang ring hle Miley in thil thleng palani ati lain in neyang Rex chuan alo ti ve thung engwangin mo a chan chu Lu Group top shareholder ni ma ila army a thok kani awangin direct ka inrol ve hi arem chin si lawa kanupui ini chuan chu in hum him nan li thil ti theinan I hmang thei don ani tuna min changhal theilo ma la lawin ngai to phut mai ro ipa khan min chan hima lom thu se nan tal nang en kol chele I du thu sam ti pui thlin sak che hi kadu ani ole kalawin ngai to chadon nia adi khop mai in nei po ni la poi ka ti lem lo Rex chuan anin nei huna athuro chhia tur te chu lo la in Miley chu a chhar tir te a kanupui hi ka phasan emo kawi resan ani chuan karo hlu zong te hi achang thei ve kang ti te alo ni nok mai chu chuan nupui ata nei adu tak zet ani ti le a hmangai ani ti chu a pholang chiang hle Miley po in thamwang takin nei chu adu ve phata a in nei na ero pa ngai taka ba sai an du awangin amo kor tur te chu an en ho pa a anin nei hun tur te po chu ngai po in apu khan TV lam atangin an chan chin an lo kwan zar chu alo ve me ka Luzian ni po chuan alo sheve chi abo Myanmar Business World soi ning dot thei thilani awang chuan alo lar ve hat maya pu ber chuan alo lom pui hle thung Rex chu mi pachata kani ti alo shat ve to awangin atunu chu him takin om thei don ti asiani Luzian ni ero chuan alo thik le pek hle mingapo lung oilo tak chuan alo ho a Miley pasal nei tur chuan a thon mai ba ka Myanmar a akal ti te chu a sheve chani enga tinge mana kha min shil lo ti in Uber chu azota adu thlanna ani a invite-tan a thazo kani alo ti ve thung Luzian ni po chuan lo soi bwai te chu atum ve bok ma se khol dongin last quarter ra an company chuan million nga lai an hlo thu chu menga hena chuan an lo shila investor tam tak ten Myanmar group pakhat changduang tak mai chu thopui an tum tak vek thu te an lo shil boka Luzian ni la chuan ti vak ngai na a shi si lo director liwala kha ama thu in alo ban ve ringol to bok si a project plan siam konga chuan a thaber ani lain Luzian ni chuan in ring tok takin a na chu alo thok chhun zom ve a ma se ama ang chuan a thiam ve si lo ti swal pal te chu om ve thelom ka in siam tha zelang ti in menga thin jim beng dai dan tur not chu azong le ma se menga chuan tundin huna chuan Miley hi kan mamo ber ani a kan lak let le nge ngai ani alo ti ve tlat an va khol ta nge ya champui tur chuan an vangen meng chung kwa te nian in zom na engma kan nei to hle ne in rol na tur ka nei love alo ti khum mak si Luzian ni kan he wangin min hol ngem ni ati chuan hun liam to ni a enga tan ma ka ngai to lo ti in khol chu off sak dai kha min nei ro ti a angen dai che po khan alo bum char che ni don hi a mangai ngai lo top che ni ti alang chiang ring to lom pasal dang ani ngau vat mai hi Luzian in ati chuan ani lo kan no pan lai chang to in ke lo mi padang a ko mai lo shim shim ani kalaka a thin rim wang mai mai ani hi menga chuan alo ti ve thlet bok si Mr. C an alo thon thalak te kha Luzian ni chuan a entira alo delete ngal vek iunau nu ve thawani si a enga tinge hetiang thalak te hi ikol ring thei zo ka azo omna a chevek mai do na chin ala ti zui pom chu a har ve awang ma se thodik takani bok si a Luzian in alo ti le po in Myanmar ra chuan ama nge chu thlolua Miley chu wa mu thuai chu menga chuan atum ta thawa mokor ha a alo in chelai tekin menga chuan aron kholta ama mutura Myanmar lam alo kai thu chu alo shil ka man lo tlat mai pasal ka nei do na Miley chuan alo ti mak si kalaka ila thin rim wang mai mai ni kha nei su omzia omlovania nangma le nangma in tina mai mai ani alo ti vel ma se Miley chuan
ka ho lo che a ka ngai dam bok lo che ka kal tir thei che hi ka lom khop mai ka mu phone san thei bok si che a atiril ru a tuna chuan mi lo ti boi to su ilakai hian engril ru dang lam ma ka pu to lo ve mang tha ti in khol chu off zui le ta mak mai Minga chuan in nei dari chu a hre zui nga la Royal Garden lam chu man mo deuh chuan a pan ngal examim ti a riksan lo zo chuan zam ve tho mai ti in mai li chuan a lo changa a hun masalam te ngai tu in pasal anei fu lo em awang khan lo thon na chuan a khat ve lo thei lo ani zam su ka nei chan che hi engdang wang wa ni lo hi hwai sin na le thiam na te yen kim mai hi ka du ani kanun pum hi kanupui anga man pui che hi ka du ber ani ti in rex chuan a lo shil dam thlup mai ro pui taka in nei na an zo fel nu chuan menga chuan Royal Garden chu awa thleng phei ve che a tu ma a hmu lo wang chuan mak ati hle anin nei na tur chu a hmun an lo som dai mai chu lo ni in ati boi lo nan an bim le ka lo ni anin nei sha reng nan lu group chau chu du tok to lovin an pahnih pual chuan RM group chu an din ta a an hming lam toi ve ve an hmang dun ani lu group chu Rexa puina tel lo chuan engma an ni don lo ti a hriat awangin le a lo enkol to na zong zong te awanga lom thu seinan ati ani bawk Supken saka menga office avalu chuan tuma a hmu lo wangin Luzian ni chu a hril hai hle a secretary chuan menga chu Myanmar a kal thu a lo la hril zui ani po chuan a zui ve ngal vata a tum ber ero chu RM group te ne na thodun chu ani appointment tel lo chuan mai li chu hmu an lo khal si lova menga chuan a lo chang char char do tin pasal inei der ani tiro avati ngal thor mai hei hi ka pasal chuan ni hi tia Rexa a lo ko hmu po in Meng group in boina kan to ka ilo let le ngi angai ani a lo la ti ham ham dan ang thlapin kanin nei to a khoya ma kal thei to lo ti in marriage certificate chu Rex chuan a lo hmu tir ta a Meng group boina chu ka boina ani ve to hleinem keile ka pasal hi mil hatro mai li chuan a lo ti ve mak bok an pa chuan an thona chuan a thlop na thina Jingrang Group project chu tha an ti awangin tho ho pui mai po chu an hnia lo mengan rilruna taka chu alo invel lai chuan Luzian ni po chu alo thleng ve ta hlula MR Group ten party an bua saina a som an ni thu le tho ho an du thu te chu him takin a ron shil tho pui an tum ber kha ani bok nen be se na sang tak an nei ta a anin karpo chuan a that pha ve ta hlau mai nal taka in se yin RM group in an som na lam chu an panta a chuta chuan mai li po kha an va hmu mi te chuan fakin an lo bor deuh lai leya mi padang ne na him taka anum dun lai a hmu chuan minga chu ariru ana deuh tlat mai a thi ka ni nge yang lu group te po chuan thopui an tum ve tho ni in Luzian ni chuan angai ta a RM group thopui tu zok ni nge chu atum ru hle ni mai li chuan kal khom te lom na thu soin punarei tak lu group kan lo enkol to a tuna chuan ati man chau gold digger I du nei theinan engma ti hre nei lo ni kha Luzian ni chuan lo ti khal Rexa hne na te chuan inupui hi hre chiang lo ani kha te alo la ti zui menga po chuan in chen dei sela alo du ril ru ve tho bok si a mai li chu an bula alet le thei abil seiwang ani eng thil ma chu a soi pui du lova hotela an thalak buk mai kha an lo tar lang le a mi te chuan makti in an hoi hai hle kanupui iti ming chiat man hi I hmu nge nge nga yang Rex chuan a lo ti ve thung mingala chuan mai ni ne ani hi rin chi ani lo ania a lo ti ve sek bok Jingrang group kha an ma ni din chu a lo ni ve thlat mai chuta meu chuan mai li chuan thopui adu na po chu suit le chu adu ril ru ta hle a ma se an lo sign fel diam to wang chuan ti vak ngai na haum lo hle malak dan tur kong ata fat ngai ani RM group president kani hi ati zui ta a
ma se Luziani te chuan an lo oi hau lo contract file te pawh chu an han en zuai a hei rual lowin RM Group sir pawh chu alo kwau mai min sign an han en le nak chuan Miley ti chu alo ni reng bawk chu ti chung pawh chuan a min sign anga sign ter vel le a lem siama chuan an lo mo pu cha la nang ni lakai hian tunge ka ni hi fin fia kher hi ka bata ni lem lo in na shemayang Miley in ati chuan menga chuan a ring ve chan ta deuh hleka ama pual nge ya company din kha Miley du thu sam ani thin ti a shani Luziani ero chuan alo la pom thei thlot lova chuta menga pawh chuan thlathum leka chutiang company ro pui le thang duang tak mai adin thei chu a ring hlel le ta dewa Luziani thin chebak hlar la chuan contract file chu chher chiang mang hleu chuan a lem mai mai ani ringin alo pot thler ta vek maya tuna chuan nang ni ne na tho ho kan tumna chu a tham ralta e ka hril tur che kha chance in nei to lo Miley chuan alo ti pha ta hleu mai ani RM Group President number 2 ka nei ring alum ini lo sia chu kan fin fiang tin Luziani chuan a khol vela Miley assistant chuan alo chang Meng Group le Zingrang Group atanga local kan ni a in president chu a local don to imle tin an lo sort fat contract kha cancel le ani e secretary chuan alo ti tamai si enge thilom zia inbox chu kan lo be ve shim shimang chu an ti la in hotoring alom ti pa chuan Miley chu chibai abuk zuya lo thei lo chuan Miley chu RM Group President alo ni nge ti chu an oi mai alo ngai ta garte chu Rexwan ko lutin an ni hian kanupui an tham lo he ni kan thok ho ngai lawang ti in party na atanga the chuak ngal tur chuan alo shilta a chong thei deuh then khat te pawh chu an shwai chwa tir ve ta bawk ani menga chuan voi tam tak Miley chu khol thina alak sak du der mai si lo chuta secretary chuan Luzianin Miley apu chat na song te chu video nen chuan alo thon taruk mai le a in chhir to khop mai le ngala arin ang reng alo ni hau si lo alaka a che dan song te kha chui kirin amol luata Luziani hlil kha alo ngai sak thin kha ani a dik tak chuan Miley chu alo du reng soka ma se adwani ti po kha alo in shelo Luziani laka khan swal tlata sha ta wangin a khongai zela alaka a felna te kha indu phanan te lo mangpal vel thinin a kalsan ta ka meu chuan a in chuak ta war mai engkim mai chu siam that le chu acha ka a thei to si lo Luziani po chwa chalin an khum zui ve ta phiar mai ani po chwalo in soi thiam za isaya nang poi ngei ni bi iche dan te kha in enlet vela engtin ma ka tilui lo che ka thi ti te chu ishereng along dot bi ka ni a nang po ka mangai cha nei che ka tumani ve maya enge ka thiam lo na enge ka nei lo ani bi ti in alo an khum let ve piap bok Miley le Rex Tero in nge tak le him takin an pun an pang chho ve zel thunga Luziani chuan Mr. C chu awa mule alo shop khur tak na in a cheng de dan thiam raw nyang chu an in belung oile theita menga po chuan Miley chu mu tumin azong kwal chara ma se a mu fu theilo apa than tlo turin an jin chuak dai mai alo ni Luziani po chu pon chuak theilavin ina chuan menga chuan a secretary chu avian tir tlat buka a thinarimin alung oilo khop mai kut thak tu zo ka chuan changin atlan chuak ta thowa thana chuan vakalin an hunton mek te chu apa hne na chuan an shil du mula apa thalak chu bia in engkim mai chu an shil ani ber an pu te po kha an vatlo chuak buka ani chuan chu hluite alo kil pui him tak chuan an ei ho ma se Karlova midang zong chu ni ko shelo chuan ram zui ta vek maya an nu shon chau chu bang to Luziani te ne na an ram man sa vek chu lo ni in Lu group house sak na te chu nei sak veka nuam sataka om chu an tu malo ni Uber kut tha mang chuan share te chu an ma ni tan chuan an in transfer ta vela
Lu share zat ve lai mai chu Mr. C chuan a phut ve bawk. A ti tu chu chung ho da bo chu ani. Rickshaw te chu a pet ta chor maya. An chu me so bor mang te chuan a hmaya le khum te chu ala tum zui. Ma se mai li chuan alo dang ta chata. Me ngai dua I nei to a enga tinge min la ti bal reng ni ti a alo zo chuan nang ma awangin minga nim be chadu to lovani. Ala thei hil ngai lo che ni hi chu wang chuan I kal bawangai ti in Luziani chuan chem ti a vi hlum alo tum thut. Rickshaw lo har man hlawin alo din hlia. Ma se avi futak ero chu menga kha alo ni. Alaya chuan lo tla sep man. Tum lo dan dewa thil a thleng ta ka chuan police te chuan Luziani le midang te chu an man ta phiara. An pian non le na po menga chuan mai li ai chu ki sak le don tamai em ni ang. Ngai dam ero chu adil vek man. Mai li po chuan angai dam to thu chu alo shil ve boka. Dam doi ina shwayin vani tlak takina dam chwaka. Pu ber chuan na enkol zui. Mai li ero chuan na rickshaw chu ala thlang chun zom ta zela. An hun masa a thil thleng zong te kha an zai lai chuan menga chuan amuma nga chuan a hu vek hia lo ni a. Chu wang chuan lo in thiam lo zwal le. Tuna chuan him takai om hi kadu berani to. Chu I phu bokani ti in mai li ne na chuan alo shila. Ril rona tak chung chuan menga chuan akal tir ve thei ta ni. Ole kati zong kha tun tum drama chu alo ni le ta a. Drama thar monom tak nen kan lau kir le avadon ya. Bilaw en sak chin tu zong te chunga lom tu kan sui tak me we.